Best collection mizo channel clear tu te chi bai vek ule kan riat angin kan u nau chen tamna Burma a chuan sipain sarkar ding lai pai thla in sarkar na an chel le ta a Myanmar councillor Aung San Suu Kyi le party hruai tu te parliament member zatel chu sipai lam hian an hrenga sipai lam thil ti du lo na lan tir ni in social media hrang kaltlangin sipai che dan du lo na an tar chuak na sa hle keini Mizoram lama po Vanapa hol kota Myanmar a sipai che dan dem na le du lo na lan tir ani a zofa te chen na mun hranga zo na thlak chen tamna Myanmar a sipai chet na an du lo zia an lan tir ve hlomani USA a zo na thlak te po in program te mangin Burma sipai chet dan an du lo zia le an mi hren te chuan phut zia an tar lang bok hetiang ani lai hian Burma sipai te chuan ninga ni February ni li hian Facebook chu Myanmar ram chunga an block ti tarlan ani a Facebook ba ka hian social media platform dang te po sipai lam hian an block ni in Al Jazeera News chuan atar lang Myanmar a hian mi makta duai somnga pathum velin Facebook an hmanga thotan ni January ni khat zinga sipai in thunei na an lak le Aung San Suu Kyi le atho pui an hren du lo na Facebook le social media kaltlanga tarlan na satani awang hian sipai lam hian mi puiten an lung oi lo na khovel hriata an tarlan na Facebook le social media platform chu an block ta ani Myanmar Communication and Transport lam soidan chuan February ni sari thleng he social media khuwa kherna hian a odon ni in an soya thudik tok lo le rin tlak lo vor daratam lutuk ni in Communication and Transport lam chuan an tar lang ani hei wang hian social media platform hi block ani thu an soi Aung San Suu Kyi hi Burma sipai sarkar chuan thu boi an siam saka in biak po na bung rolak lu chungchanga thu boi an siam ani thu boi an siam saka tang hian online manga in chir the na le thudik lo post zual pui hi atlem do ni in thulak na chuan a soi Facebook lam chuan thu chu an ron siam nga la Facebook lam thu puang tu Andy Stone chuan Myanmar sipai lamin Myanmar mi pui man thei lawa Facebook lama khwa kherna an lo siam chu clip ngal tura an phut thu atar langa chung kwa thian tale van tlang ta na thu poi mo in thon ton na Facebook chu connection tinung le turin Burma sarkar an phut ti Facebook thu puang tu chuan a soi NLD party lam hian Aung San Suu Kyi hi nei pi dowa house arrest ani thu an soya sipai lam chuan a omna an soi chiang du lo thung kan tar lan to angin nikum November ni riata Myanmar in thana khan Myanmar Election Commission soidan chuan NLD party hian vote la a za som riat an changa sipai lam hian za som thuman mu ve thung kha in thana khan vote ti ching pen na lian tham taka thleng ni in sipai lam hian an soya kalphung dik lo le rual khai lo chin felani theinan kum khat chung state of emergency sipai lam chuan an puang ta ni in an in soya ni kha heti lai hian US sarkar na in thlak awang hian an foreign policy po engemaw chen chu adang lam lo thei lawa kan hriat angin Trump a hmalak na tam tak Biden chuan a thiata ati dang lama kalphung hran hlakin Democrats ho du dan le an policy manga US kai hroi ani chhota me kani mitam takin an soi le an rin lok ang nge in Iran le China laka Biden chu a hlo om tok lo em ni ti thei turin a chezia alang chhotrana US malak nga China po ron in rolin South China Sea le Taiwan laka US chu in sum deuh tura adu thu China chuan thu chua aron nei tharani South China Sea a khovel tui pui kong in trom te chu China hian a hma a in ron ho na sota an tui pui ho chin chunga ramdang long ron kal reng ka phalna China chuan an coast guard te hne na an peto ani heng zong te hi US lam an vo khan na vekani a Biden hi an hlawak lowem ni ti chu ngai tu atham takani ta kan soi to ang khan Iran hian Biden a sarkar hun hi alo ngai chang ve renga Iran nuclear in rem na US in a chu asan to chu
Biden a hnuaiah thar thaw le ani an bei sei hle ani. Biden pawh hian campaign lai khan Iran nuclear in rem na chu herlum ani le tur thu alo soilang ve bok nen. Iran hian Biden a sarkara bei seina sang takan nei ani. Middle East a US hian game lian taka play thina putrama khan Israel ma khuangai takle a tho pui Middle East Gulf ramami te Iran laka an thlawanga honan US hian che ta lo la fo to ani. Iran ron chet lo nan a in do long lian thlona tam tak tum le thlo chuang ngal theina aircraft carrier chu US hian Gulf a putram pa hun top to na khan an tir lu ta Gulf tui puya Iran in lavung tur na sa takin a veng ani. Gulf ramtan daingul thatakani meka mase helaya US aircraft carrier USS Nimitz carrier strike group chu Gulf atangin Biden hian a kau ho ni in news lian ten an ziak na sa hle. Biden hian Iran hi a vul thar do nem ni. Israel le Gulf ram thlawang ho na na Trump an in do long lian a chhop mek hi engwangin nge Biden hian a kau kir ti in ngai dana tam hle ani. Pentagon thu puang tu John Kirby in a tarlan dan chuan USS Nimitz carrier strike group chu Middle East a US Military Central Command atangin Indo-Pacific Command region a tolson tirani thu asoyani. Kan hriat angin US le Iran boruak a thalawa putram pa hun lain indo mai theidin huna anding thin ani. Boruak a tang hle ani kha Iran chet na tisukuk turin Middle East a US hian se pai hmuna hung thlo to a US Central Command ho chuan Middle East a hunan khuara UAE a US aviators le sailor te anom boka. Saudi a US hian sipai hmun hung bokin Iran ramri Saudi tuipuya long sipai hmun siam turin US hian ma alamek bokani. Middle East hi khovel politics chanchin tam tak siam tu le an boruak ka zira khovel ta na danglam na thlen thei tu an ni awang te hian US hian Middle East hunun hi adu dan ani. Heti lai hian China lian zel tur dang turin US hian ma ala thina. India hian hei hi athu pui lo ni ve tho wangin China ep tur hi chuan defense line a US le India hi an plan du na ni ber mai. Japan, South Korea, Taiwan, Australia le UK te po nikum lam khan US kai khroina hnuaya indonun chanjirin Atlantica te South China Sea vela te Indian Ocean te an lo chet la hau to a. Biden a hnuaya hian eng angin nge khovela kalang US le China in epvel tur le Iran ron lor ve sek tur te akha to ka North Korea ron in ro sa thom te chu kan hrele angem. Biden hian eng danglam na nge aron thlen don le Biden an US a kai hroi hun lai le a policy a zuina tura hian China hian eng tin nge kwa aron hreu don. Security a le khovel sum do na te China hi engang takin nge aron in ro sak don ti chu mitam tak thlir mek ani. US laka China a thin rim hle US a vo. Hong Kong Pro-Democracy Movement chu Nobel Peace Prize dong thei tur zinga US lawmaker ten an chhop chuaka. US a Republican le Democrats lawmaker te in thurol chuan Hong Kong a democracy sarkar om thei nana tha le zung tho a chet la tu te chu Nobel Peace Prize dong thei turin an nominate ani. Mihring digna hum hala mipui sarkar om thei nana thi sen chuak khopa beitu te an ni a. Nobel Peace Prize dong tlak ngoi an ni ti in an ron nominate a. Black Lives Matter ho ai fe chuan an phu viawin a lang ani. US lawmaker intel khoma an ho tu Senator Marco Rubio le Republican James McGovern te chuan Nobel Committee Chairman Rex Anderson hna le kha ziakin Hong Kong a democracy a om thei nan le mihring digna chan vo hum himani thei nana mala tu te hian sangkhat zakwa somkwa pasari atangin ma an la to a chhumlo chat lawin an mipui zalen na om thei nan tun thlengin ma an la ani. Digna palzu tu le diglo taka an zalen na rabbet tu te an beile ta an hatho hian Nobel no pui a phu hle ti in an ziak ani.
tuna hian democracy atana beitu tam tak le an lam tang dan hremi te chu tan ina khung an ni a then an rama tanga hno chuan ni mi tam tak chuan thil sual ti a an pu na thu buai ngei tua hun an ngak mek boka heng zong zong te hi digna an tran wang le nek sor na le ti du da na hnuaya tanga zalen na rama an chuan kai na na an bei wanga ni an ti kan hriat angin China sarkar hian Hong Kong hi politik mangina khuwa khir meka nikum lama po Hong Kong security law China hian a run pass nana an du zong le vei zong soi chuarem ti sakan ni lo he chanela hian nikum lam khan kan tar lang thina an soinon le ila sangkhat zariat somli pahnia opium uara lo zo khan British le China op tu Qing dynasty te khan in rem na an naya Hong Kong le Kowloon chu British chuan an op chhota ani kha in rem na kha Treaty of Nanking ti ani a sangkhat zariat somli pahni August ani somni palia an ziak ani June ni kwa sangkhat zariat somkwa pariata Hong Kong huam chin chu ti zawani a British le Qing dynasty chuan remna an ziak le a Chinese hi namfing masa an ni awangin a hun la ya ni tla seng lo ro rel tu British ho kha ngam lo ma se Hong Kong po a ho in an ho tira in remna an zia puya sangkhat zariat somkwa pariata tangin kum somkwa pako chhunga tan Hong Kong chu British chuan a enkol ta ani kum somkwa pako chhung chuan khotlang rin na manga enkol an ni a China ero chuan Hong Kong hi chana tum ho lo thung kum somkwa pakwa chu sangkhat zakwa somkwa pasari chuan a zawdona sangkhat zakwa somkwa pasari ani ma in ruam manna siam lo ka ngai awangin sangkhat zakwa somriat panga zu ni som pahnia China hne na Hong Kong hlan let dan tur chu pomfelani a Chinese Premier Zhao Ziyang le British Prime Minister Margaret Thatcher iten China hne na Hong Kong hlan let le na tur thuthlung an ziak ve ta ani UNO hriat puina in rem na zi ani a June ni khat sangkhat zakwa somkwa pasaria China kuta hlan let le turin thuda ani ta ani China sarkar chuan Hong Kong kai hroi dan tur chu alo duang ve sau sau boka kum somkwa pako chung British enkol na hnuaya oman ni to awangin an western riau to a China kalphung du lo chu Hong Kong mi pui tam zawk an ni ti hria in ram pakhat hnuaya kalphung hran policy mangin China chuan Hong Kong chu enkol atum ta ani chu UK po chuan a pompuya ma se Hong Kong Special Administrative Region chunga capitalist system kalpui chu kumsom nga chung sangni somli pasari thleng ti danglam lo tur ti in joint declaration an ziaka Hong Kong basic law atan chu abul thuma da ani anin remna thuthlung hi Sino-British joint declaration ti a hriat larani sangkhat zakwa somkwa pasari July ni khat zanla ya chuan Hong Kong chu China hne na kumsom nga chunga tan British chuan an hlan ta a kumsom nga na sangni le somli pasaria chuan Hong Kong chu ramzale na ni to ang ti in anin thla ta ani atira tanga British in an oplaya tanga chut phei chuan kumza somnga paruk zet British hnuaya Hong Kong hi oma Hong Kong zalen hun chu akuma telin hnai tel tela China hian Hong Kong hi sangni le somli pasaria a chhuwa zalen lo mel viau mai a che dana hian a hriat mai ome kumza somnga paruk zet British thinglim hnuaya chola khotlang rin dana chom seilen Hong Kong hian China kalphung hi an mil lawa China laka chhuwa zalen hlan hi an ngak hlel hle ma se Hong Kong a hian China tual chung thunun party an sarkar meka wang hian China po hian hei hi rem changa la in olsam takin Hong Kong an op chhun zom zel theinan dan an pas nan zung zung mai ani kan hriat angin nikum sang ni somni khan Hong Kong a namen lawin buaina chuaka China hian dan sakaya pas nana chumi du lo Hong Kong mi pui pung khom le China thunun police te anin nuaya ni kha sarkar lam hian mitam takan mana an tan tir mek mi hring digna palzut na le nek sorna an duang po soi chuak theilo khopa China in dan manga an phuar be te hian zalen na mai engan mu a chumi lampan chuan pui punna an hoi hota an pung khoma
kong an zo a democracy om theinan vuak le vel huamin an thok chuak ani ber mai Hong Kong a democracy thlop tu Nobel Peace Prize dong thei tura nominate an ni chu China a thinrim hle a Chinese Foreign Minister Wang Yi chuan Hong Kong pro-democracy activist te Nobel Peace Prize atana nominate an ni chungchanga China chu adin na nga ya ngep takin a ding zel don ani China ram ri sadai thiana na Nobel Peace Prize man tumani chu an lung oilo thu a soi chuaka kan ram chung thila khoi ram ma hi an ron in rol turani lo China chuan tum nget takana ya adin na nget takin a ding zelang Hong Kong hi kan ram chung thilani ati Chinese Communist Party Central Foreign Affairs Commissioner an head Tiang Zichi chuan United States hi miram chung boina ron in rol to su se Hong Kong boina hi kan ram chung boina ani Tibet le Xinjiang te Taiwan te po aring ron rol to su se China hi turam ma in an thunun lawa ram chak tak kan ni kan ram bung sang te po hian zalen na an mu ani ti in US laka an lom lo zia an tar langa thinrim mai senin an ang phiar ani ber mai